Tha in min zui ho episode 1 ziak tu Elijah pa valpuya kholring ka phone ron riral ral chu ka hria ma se ka phone chu ka hmu mai lo wangin ka zong kual na samai alo in ring top mana a hnu deuh hreta chuan ron in ring le in phone rik na chu ka hre theita sofa hnuaya ani sofa a kamu a phone chu ka khoya kalo muthil sana chuata ka ti tla chu kan naute in sofa hnuaya alo thai lu ta ni ka ring ta ber ka phone ka hmu chi a kan en chu min lo call tu chu ka bial nu chu lo ni in hello ka ti chuan rin pui chuan nga ti nge phone i va pik theilo ve aron ti ngal renga ke chuan ka phone om na ka hre mai lova hei ka hmu rualin ka pick up ngala lom enge ni ta ka ti a sanate kha en ve ta che locally tum lovami ati chuan ka thil ti tur ka hre chuak ngal uara ka phone sana chu en ngalin tlailam dar ni alo pel hret to ni don tak ka chhun mu ka lo mu hil tlang dai ani hi kan in siam zunga ka lo tlan chuak ngala ni mai ka rei lowang min lo ngak ram ro in thiam lo deuh chuan ka ti a phone chu ta in bathroom a in phi fai tur chuan ka lut ngala ka in phi fai zo chuan in chung lam ka room a in thlak turin ka chowa ka ti turang ang te ka ti fel nuwa ka chuak zui ta ni hemini hi in ren ni in office kan chola wangin hun ka nei ve a kabial nu chuan an chung te damlo damno ina kan tura kalpuya min ron soma wangin kal chuak tur ka ni ka thian nu te veng omna le kan veng omna in kara hian veng pahnih kal tlanga ngaya ka thian nu te veng lampan chuan man mo takin ka tan chuak ta an in hi kongpui ana omani lo wangin kongpuya min lo ngak mai turin ka ti a min lo nga na po chu rei lo te a ka thleng ve ta mai ka thian nu chuan rei min lo ti to ani ti hria takin a lo vei kual chena min ron mu chia chu ka lampan chuan aron tlan chho ngal kabula ron thlen chuan iwa han rei ve namdo ina kan huna zo trep to ania kan lut theido na mi man mo in tlan ngalang ti pa in bike nunga chuan ron lon ngala damdo in lampan chuan kan tlan chuak ta ngal kan thlen chuan parking a bike chu ka han hung thra damdo in chung lampan chuan kan in zui phei ta hloka an chung te damlo kan tur hi apute fa pa ni in motor accident ta wanga damdo in a lu ta ni a war ta kan valu chuan boruak chu adang hu in ka ria damlo khumlan theina kan va thlen chuan an lo bial deuh lai laya a serious le ani ti ka hre thiam ngal mai ka thian nu hi rin pui ni in rin pui chuan so ni so ka pute fa pa damlo chu ti pa in a khum lam chu a kok pheya kan pheidun zela damlo chu ICU wa da lu mai a thatan rin awangin ICU wa da lu tur chuan an lo buat sai mek hi alo ni a stretcher a chuan an lo hlang chi a mi pa pahni chi an lo wangin ka bek a lai chu rin pui kuta da in damlo da na stretcher chu kan nor ve ngal ICU lama chuan kan in nor phei ta ngala kan hnung lama chuan midangin min lo zui ve ngal dal bok mei chenuk no ti taka damlo nu ni om tak chu atrap feya ICU ko thleng kan nor chuan damdo ina thok ho chuan min lo pui vatin ICU lama chuan an lu pui ta ni rin pui chuan damlo nu hne na chuan pite in ti pachang ro adam le do na lom hetia nang beri om te chuan a thalowang ti na lo nem ve mala damlo pa ni om tak po chu aron lang ve a enge boya chu ana rin pui in va fel ve aron ti luama damlo pa hne na chuan pute in mengrim to sia zan in chu kalo ria chhok ve ang cheu hei ka thian pa po a manang ti pa in kalam chu aron hoi pheya keipo atuk Sunday ani a office kan la chol don tho wangin nia kan ria ka nge ti pa chuan kalu bungat ngat mai apute nu pui rin pui pite chuan rin pui avalo mom don ve nia hei ma puya u mingte po aron kal dona ani ne nin lo om pui don nia hei ICU wa om to a chanchin lo ngai chan kha ani mai ti wak thei po kan nei lo tong trai na lama te khan lan tamila aron ti chuan ni kan lo ti sapa ma puya hi an accident na anak ru hi mun lia atliakin amal ru atliak boka a thluaka thisen atling bok ni in an soi
IC va alu chan tak hi chu alu lam hliam hi ani hmel namdo in po ni thuma omna ni to in aru tliak te hi emergency in namdo in alu tir khan an zai to ani hun chu akal ve zela zanda riat rik ma khan damlo ma puya u mingte ile a thian pa pakhat hi damdo in ma puya ompui turin an lo thleng ve chi a zandar som ari trep ti chuan rin pui nen in ti harpa in thil ei tur vel lei turin pon lam dora chuan kan kal chuaka kan thil leite chu polythene a khain damdo in lampanin kan pheile maya kan han lut chu man mo takin kan in zui phei dun hlok mai ICU kot lan theina kan han thleng phei ti chuan ICU kota tapri kan hreta maya ma puya chu athi tamaya moti in ka thin phu chu aron rang ngal mai rin pui po chu a dana tang chuan hlau thon na ane ni ti ka hrethiam hal thuaya ho thleng phei wat te ang ti in a kut chu vuanin kan phei ta hloka ICU kot kan va thlen phei chuan ma pui ani lo ICU wa ve tho patling pakhat jok chu alo thi ani a chung te ni om tak ho chu an tap chu mai anu pui ni om tak tra hla cham chuan kalunga ti cheve mai don maktak main a hun laia kalo ngai tua mi asilo tun nuwa ka hriat le si chu khatia ICU wa mithia cha thlak don lai vel khan thli hi win tak main voili vel aron tho huka ma se are chop chil vele mai kha ania ICU chunga mithi an song bo lai chuan kong khar chung ventilation a chuan mi pakhat lo dak zuai lai chu ka mit sirin ka muthuak mai chuta ahma aya chianga ka en le chuan chu pa chu chiang takin ka han mule theiani rin pui lam chu hoin ko mu ve ka tuma akuta chuan ka vak heu zawa ventilation lam chu ka koka ma se tu ma an lo to lo rin pui chuan hril hai takhian enge alo ti vata tu ma an lo tak si lo wa chuan ka ne kual taringot kha ania chumi nu lok chuan rin pui phone ron riral rala chuan a phone chu a phora apite ilo ni in apite chuan ma pui a har chuak to emaron ti a rin pui chuan ala har chuak lo angai angreng kha ala ni mai ati lai chuan ICU chunga tang chuan nichina mithi khani turani an ron zon chuaka kalo en renga kan thut na zon na ron thlen lai tak chuan maktak main thliron thohuk chuan mithi khuna puan chu aron chem kawa chuta kathil mo wang chuan kameng zau kok mai kathil wa mu chu nichin ventilation a kamis war trial ha ka mu ngei kha ani ti ka wa mu a chuta chupa mailam chu ka en chhozela ka tol hnung dor mai mithi chuan min lo nui vur ani chu awa mak ngai ve hetiang lam thil hi ka voi khat ton na ani tlat mithi pa chu an zon liam pheita khatia ka chezia adanta ka khan in thiam lo le devin min mutuan omem ti in kabula lo omve te chu ka mit sir chuan ka en kual dan dana tu man min muloni aka hriat ta ka chuan ka tho huai mai mithi pa kha a mui mula tang khan chiang takin a nu le zela po lo muta ila ka hre thei nge yang ti chuan anin ti fel nu chuan an ni po chu an kalbo zota jing lamdar ni ari trep to ti a chuan ICU va duty te chuan ma puya chung te omem an ron ti a rin pui chu ding chuakin o kan ome enge ni ta ati ngal vat mai duty te chuan ma puya aron har chuak to e chu in hria ta tan kan ron soyani aron ti chuan rin pui chuan a phone chu phorin apite chu chanchina hrilve ngal vata ICU bul bathroom chunga chuan tui hori kan hreta thut mai bathroom kot maya om kan ni boka tuma bathroom chunga lu tan om kan musi lo kan in en he ho a ma puya u mei chia chuan bathroom chunga tui hori chu in hreve em kan lam khoi pa chuan aron ti a rin pui chuan hria e tuma an lut om ka musi lova alo ti ve ngal thuai ma puya u chuan a thian pambula chuan bathroom chu va en chiang turina ti ni om takani a tong ri hre theilo ma ila akuta vaile a mui phun ka mu awanga ring kani a thian pa chu a thutna atanga tho chuakin bathroom lampan chuan a kal pheya bathroom kong khar chu hong de in
kong khara hon rual chuan a hnar hup ngal dana thil rim tui vak lova omani ka ring ngal bathroom a chuan lutin tui ho chu awa her topa chuta bathroom light chu metuan omani ti hriat tak hian aron enga athim le thin chutiang chuan voili vela om hnuwa chupa chu man mo takin bathroom atangin aron chuaka kong khar chu pon lama chuan a kal tak maka khatia bathroom chunga om lai khan ma puya u meichia bula khan kan lo thu phei ve bok kan bularon thlen phei chuan chupa chuan kavalut kha a ui lutuka sazu ui rim chede urim hi aron nam huk maya aron ti phei ngal bor bora kalorin dan chi ani bathroom chung ka pen lu rual khan maktak main bathroom chung bo ruak kha uap chur mai ventilation atang khan patling ani ti hriat tak hian min lo en reng lai ka muthuta karon tlan chuak ta dayani kha ati lai chuan ke ni ho chuan ngoi rengin athu soi chu kan lo ngai thla thil om dan po kan ring thiam ngal mai ani chuta enge mo sei chuan kan ti a ni hoi chi te kan chip pa rin pui chuan a phone chu phorin ho selfie ang uti in kan thut na te chu kan han siam thla sap sapa selfie chuan thla kan lata ni jing khuwa awarwal chuan rin pui pute le apitei te mel po an ron lang vele ngala apitei chuan ma puya chuan thil soite neem aron ti a rin pui chuan ama po chu kan la mu chuang lo nurse duty khana har to thu min ron hril ringota ICU chunga ero analu theilowa kan dil boy ran lo ti na lo chang ve mai bok ti khan nang ni chu lova ho phot ula lova mu hadam ula zan lama min ron thlak le don nia ati nu chuan kan in thla liam ta ni rin pui ka wa thla nu chuan kan in lampanin ka in khal ho ta ngala hemini hi Sunday ni in ka in khom man ta lo in ka thlen nu chuan ka in bual hara tuk thuan ka bar lai chuan ka phone chu ron ri in rin pui lo ni a zan lama dam do in lama min kalpui le manangem aron ti chuan man mayang nangin ti te chuan nui tha pa in kalo ti a thil dang enge mo kan soi nu chuan phone kan da a ma zana kan selfie na vel thalak te chu min lo thon turin ka hrila phone chu kan da ta ni so kai kham ruala ka message kan en chuan rin pui thalak min lo thon chu ni in ka choi kham ka kut ka silfai nu chuan in chung lama ka ru ma mu turin ka kal chhota rin pui thalak min lo thon chu ka en ta ka meng zau kok mai kan nung tuk vera chuan ni zana ICU wa thipa nge mai kha a mela damlai mel reng mu turom lovin doldang zet le ngoi tak chuan tuk vera hian aron dak vela hi lo langa zante ani a chiang tak chuan lang lo ma se a mui mul om dana tang chuan ni zana thipa nge yani ti ero ka hre thung si ani bathroom chunga tuilo in her hori ngotte light ti thima ti eng le thin te kha hepa ti vek hi ani chu ka ring tabur mai rin pui chu kan in mu huna ka hrilve mayang tiril ru in thon thu te ka ngai thlakuala kalo mu hil sek ni turani mi paphun bal ri chuan tui taka kamulai chu min ti har zok mai phun bal ri lo chuana lai takero ka hre thei mai lo ka khum hnuai nge ka ruma bathroom chung chu ka hre thei mai lo chu ta chuan ka khumbul do kan chunga tui botol ka da chu khoi tuan omani ti hriat tak hian botol kha do kan lai taka om kha ani sia khi a tho ti donila tu vervel ka kalvek boxi botol chu le ya chuan atla top mai botol chin lo nget si lo botol chunga tui chu a bo fai ta veka chu ta chi a chuan botol ron ti tla tu chu ka hming ka hria chian tluk zetin ka hreta tui buak na atang chuan chuat ro lai a chuan ke hniak ka muta thut chu ka room chunga hian keima lo midang mu thei si lo an om ve ani ti chu ka hre chiang khop mai ke hniak chuan bathroom lam chu apan phei zela bathroom kong khar chu in hong riai in na takina in khar ta bur mai lau na chuan ka thi sen zun zam chu aron tuam tana ni ti hriat takin ka taksa atang chuan ka thlan phim chu aron bol chuak trak traka ka romol lukhambula ka da chuan ka hrupu ata ka kete ka kutte chu a sai hlak mai
khuma tanga tho chua in hnuai lama tlan thlak chu ka tum dan ani ma se ka taksa ka ti che thei mi alo bathroom chunga la mi pa o ti hriat taka nui khek or ri aron chuak zui ka hlau tak zetani nui ri are rual chuan bathroom kong khar chu ron in hong riai in mu thei si lo enge moron kal chuak an omani ti chu ka hre thiam ngal wat boka ka kut pani in ka mai ka hup taringota mu thei si lo chu ka khuma aron lona ni ti hriat takin ka khum chu aron che deuh loi mai ka tu khum chu aza chuaya ka beng bula mai hian thorisa sa thom hi ka hria ka beng bul po chu aron lum le pap thin chuta in ti pachangin mu thei lo le ngal tlangwal puin ka hlau turani lo tia in ti pachangin ka mai hup na chu ka la thla a ka varak ring kher em damdo ina IC vani zana thita nge mai khan khabe fual nuang mai chuan mai si jet mai hian min lo bi kura ka muthut chu ka tum lo lu tu ka muthut ka ni awang khan ka au chuak ta chia mai chutia ka au chuak chu ka manglama tang chuan ka lo au chuak tak chu lo ni in ka mut na tang chuan ka thu chuak ngal thuaya ka thlan phim hian min lo bual hu vek mai chuta chuata botol lo let bala tui lo buat chu ka mu ngal mai renga tui buak na atanga ke hniak bathroom lam hoya ke hniak kal pheizel chu ka en pheya ka mang chu ka hre chuak ngal bok bathroom chunga thom ri rak ka hriat rual chuan rang takin khuma tang chuan ka tho chuaka in hnuai lama ka tlan thlata wata ka chung te in khom bang an ron lut ve chia bok kanu chuan engei mel chu hlau nei wa ang ve imit meng te chu atlan chhedui mai aron ti chuan ni zana damdo ina kan thil ton le kamang lama ka hmu te le ni china ka thil ton zong te chu ka soi ta veka chuta kapa kanu le kanau mi pa sang te le kanau me chi te nen kan vai chuan ka room lam panin kan kal chho ta veka ni kapan room kong khara hon rual chuan ading ngal wat mai ron le hoi watin akut chuan ron hui ngal wata midang ho chu man mo taka tlan phei ngalin ka room an han lut chu an chek tlak mai ka room chuata chuan ka thom hno te ka phei khok le thil dang chu alo tla dar nuaya ke chuan ka ron chu san lai kha chuan hetiang hi ani lo ka ti a kanu chuan a sanabun lai chu a han en zawa minute nga em po alaral si lo alo ti ve sap mai chutia hun rei lo te chunga ka room lo nok nuai mai chu mak kan ti em awangin kan vai chuan ngoi rengin kan ding thap ringot kanaw ma mi chu aron har chuak zokani ti hria takin hoteu hetia din reng ringot hi om ziom lo da fel zung te ang u ti pa in chuada thom hno lo dar nuai chu arem fel ta zunga kapa chuan ni zana damdo ina thi tai soi chuan a thlai na ron zui ho che ani covering em zoite chuan na ron ti deuh sapa ma se kapa tong chu ka benga chuan a ring hle mai chu tong kam ka hriat chu khovel ka om chunga tong kam hriat nuam lo berani ka ring chutia kan ti nek chung chuan hun chu alo kal ve zela zanria bar alo hun ve le ta zanria kan bar zo chuan damdo in lamakal tu chuan ka in siam tan ta a zan masalam khan karin aya avot ka ti awangin korlum te ha in bike keng to lova kar kena that zok karin awangin kar cha bi chu kala a ti chuan ka chuak zuita rin pui nen kan in biak lok to awangin kong pui bula alu om sa a ti chuan ka walam hnuwa damdo in lampanin kan tlan chuak zuita ngalani kan tlan lai chuan chhun lama ka thil ton vel te chu ka hril mola ani po chuan makati ve khop mai kalam ron hoi pa chuan keipon ka tong ve lom aron ti ve tamai ka motor khal lai chu ka brake ri tuara kong sira chuan dingin rin pui chuan a thil ton dan chu hetiang hian a soi ve ta in ka thlen khan ka chung te in khom tur an lo chuak don chi a ka lu ve le in bol turin bathroom a chuan ka lut ngala chutia ka in bol zo chuan ka in thlak lai vela chome lo saman tur hi sapin ka chuang boka ka room lama chuan in thlak turin ka lut pheita
reipo in thlak lovin choka lama bok chuan ka phei le ngala choka ka va thleng gas thuk lam kan hoi phei chu ka meng kok mai a hma lu ka chome chuan sa chu do kan chunga alo in hung ta ni chu ka in thlak ma khan ge sa khan ka chuang ge ni ti keima ka in hriat luk zetin ka chiang ani chome bel ka va khoi chu alo savur boxia makti tak chuan in chung chu ka en kual na samai keima lo chu midang tu ma an om lo ti ka hre chiang boxia chome chu tunge lo suan ta ang kong khar lampan chuan man mo takin ka kal phei hlok hloka kong khar ka khon rual chuan kan in step chu ka en chowa tu ma ka mu boxi lo kan in chu i hriat vek kha in hnuai pan na la in chunga om si a step back kha kal na dang om lo step a chuan kan in atanga chuak om ta se kal liam na hmana la om lowang teril ru nau chuan in chunga kalut le ta a tuk thuan chu ka e ve ta a ka e zo thleng vel ka ti fel vek nu chuan sitting room a KTP chanchin bu ka chiar mal mala chuti lai chuan pona mi pakhu khak khagri ka hria ka beng ka chingal kar mai thom chu are a hnu minute som panga hnu vela chuan aron khu le khaka voi ni aron khu khak khakani aron khu rual chuan pen thom kana varanda atanga kong khar lampan chuan ka hrezui ngal zata ron hnai zelin kong ka bul ron thleng trep ti chuan a re le dai mai tunge local tum chu ni ang ka teril runa nawa pen thom chu a ma ang bok khan kan varanda step top vela tangin kong ka lampan chuan ron pen phei le a ngai that lo na po kala nei chuang lo pen thom chu kala hrerenga ka thut na atang chuan tho chuakin kong ka lampan chuan ka kal phei ngal thuaya kong ka bul ka thlen thleng po chuan pen thom chu kala hrerenga ni kong khar ka khon rual chuan pon lam chu ka dak chuak ngal wata ma se pen thom ron siam tu chu tu ma ka va mutalo ta chi a chuan hlauna chuan min ron tuam tan ta a in chunga chuan lut le ngalin kong ka po chung lama ka kal ta maka ka room lama chuan ka kal tang ta ngal wat ka room kong khare ro ka kal lem lo ka khuma chuan ka lon kang ta fata ka phone khoin kan in biak kha kan pahni in min ngai tu ka hlo wangin engma ka hril du lo che ani kha chuan ni zan kan thalak te kha ka lo thon ta che kha ani a ati lai chuan ni zan kan thalak khai en chiang to em ka lo ti zawa en chiang nang enge om zia kan pali kha ani mai lo mi aron ti chuan I phone khalo phorte katia a phone chu aron phor ve vat mai zan lama kan thalak chu a han met chuaka han zoom te ka ti chuan a han zoom ta a kan hnung tuk verami khai mu em ka han ti chuan phone chu a pai dor mai a phone chu ka chhar saka enge tunge lo lang kha tukver om na lai pon lam te kha chu mi hring han kal theina zia zang ani lo a sang lu tuk mi hring han kal phei theina po engma om si lo ati chuan ni zana ICU va mi thi kha chiang takin an ron zon chu khan ka lo ena mui mula nei ani tu na thala ka lo lang po kha chiang de vin en ro phe de uma se a mui mule ro alang the ani ni zana bathroom a thom siam tu po kha kha pa thla vek kha ani ka ring ka te zui ngala hetiang phone a kola tan po ka du lo ti le dili ta rual ngal ni zana ICU watanga an ron zon chu khan chiang takin ka lo ena khatia ka en reng laia aron nui sun sun ka mu khan ka tol hnung ngal dor khani a ka ti chuan rin pui chuan ka lo mureng che alom ike I chep sualanga I tol hnung ni tura ka lo ngai sin aron ti vele mai ti chuan a thil ton chu hetiang hian a soi chhun zom le a khatia thala ka ron thon zo che khan ka phone chu ka khoi chhun zom zela chokala chuan thom chu ka hrele tamai ka thom hriat chuan chobel chu a hongani ti ka hre theia dokana thlenga da ri po ka hria chu a ani ti hriat tak chuan a tep chap chapin ka hria tunge ni angle ti in ka ngai tu newa kongka chung lama tangin ka kala ka hre chuak zok mai launa chuan min ron tuam hlup ani ber
athil ei zo chuan akuta silani ti hriat takin atui her hori po ka hre thei chumi hnu chuan ka room lampana aron kal pheiri ka hrele ngal zata ka room kawngkhar aron thleng trep ti chuan pen thawm chu a rele ta dai kawngka chu pon lama tang hian an ron soi dota kanu o ngei chuan a boy enga tingai kal khera aron ti rual chuan pen thawm po chu a re chop chil ngal kanu o ka hriat chuan ka thoveng hoka kawngkhar lampan chuan man mo takin ka kal phei ngala kawngka chu ka hong ngal roka dawhkan po ka en chuang lo kanu hi pawna alo ding reng ka hmu chuan ka kuwa ngal chot mai kanu chuan a boy enge omzia lawin emi imit mengte chu awai riai mai ati chuan in chung lama chuan kan in kai lut ta kanu chuan i choi na la rei lo mi i choi thleng poi la seng lova ati chuan dawhkan lam chu ka en ngal vata choi thlenga chuan chaw la ei zo lo tlem te hi lo la omin chome bel te po dawhkan nuaya dai chuan ka hmule tamai thil om dan vel le ka thawm hriat vel te chu kanu buna chuan ka soi ta veka kanu chuan makati in angai na hrebik lo hle le ngal enge omzia ni ngai hetiang te kan ina aron thleng ve ta mo thi nu pia lam thila ni ngei don chu ipa aron thleng har lowang ipa hne na kan soi vek don nia ti in ka pa minga ron soi chuan ka thla chu amuang huai thei engtin nge kan ti ta kang engtia han ti re chi nge ni ang rin pui chuan ti le a okia chuan launa ala nei ni ti ka hrethiam ngal motor po chu startin damdo in lampan chuan kan tlan chuak le ta ngala reilo te a chuan damdo in chu kan thleng ta ka sana ka en chuan dar sari apel hreta motora kan ti chung kha hun kan hmang rei phian ani ti ka hrethiam ngal bok rin pui motora alu lu khan daruk apel hret chawani a dar kar khat chuang lai kan hmang ani chu damdo ina kan lu chuan rin pui pi te chuan min lo chiau au ngal wata kalam ron hoi pa chuan kan mak pa tur hi a fel e mai hei kan har sat na hria in ha po soi mi lovin damdo ina zan ni min ria sakna tur ani to ania min ron chum tai pa anui sak chung hian na ron ti bal bala hemi zana damdo ina ka thil ton tur hi shelok ngati la chuan damdo ina hian ka kalmi a lo tur he khovel ka dam chungin he thil hlo om takhi ka soi reng to nge yang le rin pui pute le apitei te po damdo in ge thleng kan thla kan invai liam hnu chuan damdo in ICU lampan chuan kan in zui chodun le ta ICU kot kan thlen chuan rin pui phone chu aron riral rola hello tin apitei chuan zan in chu ma puya naw samsona te thian du nan ron kalve tur thu a hril hnu chuan phone chu ada le ta ICU kot thut thlenga chuan kan thu dun ngat mai in belem lo chuan kan thu dun wanga a hnuwa chuan rin pui chu lo hoi chuakin thil ei tur engma leina chang kan hrelowa zan rei ril trama ei tur kan ngai tu lo chuan aron ti a ni don tak zan rei ma in dora chuan kan zukal don mi kalo ti ve vat bok ti chuan ei tur te chu valein kan let le ngal thuaya ICU ko ta chuan mi pale meichia an lo ding du na hlawi mo ngai that lo na lian takan nei ani ti chu an mela ka hrethiam ngal mai an lampan chuan ka kal phei ngal thuaya an bul ka thlen chuan meichia jok chuan nichin mai khan bathroom chunga tang hian mi pa o hi aron phun bal bala bathroom kawngkhar so chung lama tangin aron in soi data tuya her ho boka tui her ho chu rei lo te a re vele mai kawngkhar ero nawak lo hian ala ron chum data kawngkhar kawa en chian chuan pon lama hian alo in kala pon lama an kal hnan che ani hi ti pa in a kalna chu ka hong ta a bathroom chung kan en chu tu ma mel mu tu rom lo tui da na bucket ala chuan tui chu om lo na rei to ani ti hriat takin bucket chung te chu alo ro phak maya makti takin bathroom kawngkhar chung lam hreta chuan ka ding reng mai chutia ka din reng ta ka chuan kan pa hi ti le abula mi pa lo ding ve reng lam chua en zawa
kan pa hi alo phei ve nga la bathroom chunga thom kha hre ve veka tuman lo mo ti in makti mel takin ron phei ve ngal chuti lai chuan dar thalang kuta zut ri kan hriat rual chuan kan hoi kual ngala achung ventilation khi ti pa chuan ventilation chu akoka pon lama khian mi pa tu emo pil zuk hi ka han mana ventilation pon lama mi hring han kal theina tur pakhat ma si lo tu emo tak zong helaya hian a omani ati lai chuan thil dan chu ka soi mai don nge o ka tiril runa unau mai soi chu ari lo phot chu a thazo ka hriat awangin ni e kalo tiliam vele maya rin pui nen chuan reilote emo soi chuan an ti a an bula chuan kalo thungoi reng ka ngai tu na akal thui khop mai reilote a chuan chumi te nupa chu an kalta a an kal liam nu chuan rin pui nen chuan kan in en hau mai kan khidun saka rin pui chuan kamal chu zoite hian ron chum kawa akut chu lo von sakin kalo hum sak wang bok chuti lai chuan ma pui naw samson ale a thian pa po chu an ron lang ve hlol mai rin pui kut ka hum na chu ka thla ngal wata samson ate thian dun po chu an ron thleng phei chop chil ve ngal kan thut na bula chuan an ron thu ve ngala samson na chuan aurin pui chu imuta chuak to em aron ti a rin pui chuan te ulo mai ke te chu khol ang chi akani fiam thui na lo ti pa anui var bok samson na po chu nui ve sakin hei ei tur te kan ron ken chewa sin ti na phor ngala rin pui chuan hei ke ni pon kan nei lom lo ti a te chuan ei tur te chu kan ei pa ta hemizan hian kan vai hriat tur le kan soikum khuwa to turin thalung oilo chu aron chele ngei dona ni ti reng tu man kan la hre si lo ICU duty te chu pon lama an ron chuaka rin pui chuan ma pui chu mu loka theyem alo ti chuan duty te chuan chhun lama kha chuan a om pui tu te nu pa kha chu alu thei hun lai kha chuan an lu ta chhun lama hian minute som panga vel lu na hun hi oma zana hi chuan alu thei lo ati ve maya rin pui chuan chhun lama kan ve man si lova zana ba kan ve man si lova mu ve lok thei ram se ati chuan nurse nu chu ngoi deuh wangin ole reilo te chu han lut ve zuai ula ma se kan pu ten an hre tur ani lovania an hriat chuan keima anin hau kan tur don ania ati le chuan kan thut na atang chuan kan tho chuak ngal wata ICU lampan chuan kan phei ngal thuai ICU wa chuan kan lut ngala duty nu chuan rin pui chu outlet le in phei khok phel tura ati chuan rin pui chuan a phei khok chu aron phel vele a ti chuan kan lut tlang ta ni ma pui taksa chuan khol enge ti po kan hriat lo hi alo in vuwa trup mai khatiang han mu khan khatiang khol tam takan vuwa kha kala mungai lo ara pom zok hi alin ka hria ma pui po zoite te chuan a tong ve sep sepa ma se a tong hre tur chuan a kabula kan beng zuk da na yangai thung amit meng chuan rin pui chu a ko ti ka hre thiam ngal maya rin pui hne na chuan engemaw a soi du ani khu zukun niam ro ka ti chuan rin pui chu a zukun niama keipo chuan kalu nai ve ngal wat ma pui chuan in va fel ve zoite in lo ti a rin pui chuan felwang lampo ni lo kan ti tur ve re ngalom nang po dam takini lo chu ka nga hlim takin in lama kan ho le don ania lo ti ve wata ma pui po chuan amit khap dan atang chuan ni e atia ni ti ka hre thiam mai duty ho chuan chuak to tura min ti awangin kan chuak ma chuan rin pui chuan kan chuak photange pona son kan reng don ania thlamuang takhani don ania o nang po dam do in atangin chuak thei trep to ania chel takhan han la idam trep to ania ati nu chuan ICU pon lampan chuan kan in zui chuak le ta nak hlom hun po akal ve zela dar som pahni ari thuak to mai samsona thian pa chu in thiar turin bathroom lama chuan aluta reilote a chuan aron tre ta chel chul mai
Samson anen chuan kan thutna atanga ding chuak ngal zokin bathroom lampan chuan kan tlan phei ngal thuaya kan thutna le bathroom in kar hi thuya ni lo fit som sari vel akara hian a omang reilo te a chuan bathroom chu kan thleng phei ngal thuaya kong khar chu kan han nama chung lama alo in kalsi Samson a chuan a thian pa chu a ko ngala Ricky ti na ko vaka bathroom thom la are mak mai boxi ngai thalo tak chuan bathroom kong khar chu ti chiat tumin kan han nam soka kan hong thei mai lo a nu dewa chuan kan nam na sat to e ma wang chuan a lok na chu alo thola kan hong thei ta Ricky a chu toilet bula hian a ke korpo la ha thaman lovin alo oma in thiar po ala in thiar man lovani ti chu asul nu atang chu na hriat reng mai Samson na chuan Ricky mai chu tuya the hu that pai na ko mola a nu dewa chuan a ruai hian ron meng dira fia takaron meng sun zomin khoyange om aron ti sai lak mai Samson na chuan tu mo aron ti le a ke chuan chuak phei photang u kalo ti a rin pui po chu kong khara chuan aron dak ve chi abok Ricky a chu kai thovin ICU kot kan thut na lama chuan kan kai phei ta ICU kot kan thut na hitle min kan soi zau deuh hlek te ang thut thleng hi woi me thut thleng ang hi pathuma oma ngen chan om thut thleng hi pahni sei ve deuh om bokin chuat kil lama hian damlo om puitu te mut thil chuak zual mut na ni om tak danlop fit thum le fit ruk an pha boka danlopa chuan Ricky a chu kan mut ha dam tira abula chuan kan thu ve thap mai aron meng riai ya amit menga chuan ala vai ruai ani ti po ka hre thiam ngal aron ang le zuo thina ma se engma ero ala ron soilo ke chuan ha dam deuh khan ti khan mu phot ro soina hunana tlai lovania kalo ti ve ngal wat Samson a chuan tuite la in tuiwat chutle mina intir ngala ke chuan ka sanabun lai ka lo ena dar ni alo ri trep to ke ni ho po chu kan rila tram view to mai